thir tu ten vain chi bai le ve khule tun chu ma chon mani loka France rama thil thleng rap thlak zet mai putar kum som sari pakhat mi na nupui kum som sari pani mi chu voi som kot chuang mi sang som sari pani lai mai a pawngsual tir chungchang kan soyenga he thil ya rap thlak tak zeta kim changzok in lo soidonila karma sa lo conference rama jon chanchin rap thlak deuh mai social media le news sang a ron langa putar kum som sari pakhat Dominic chuan nupui Giselle kum som sari pani mi chu damdoi hrairui mi sang som sari pani ngot mai chu voi som ko chuang lai mai kum som chungin a pawngsual tir thin ani chiang le zolin kan soinga he thil thleng hi voi le khata mi som sari pani in pawngsual ron ang khan ni lova kum sang ni som pakata tanga sang ni som ni chung khan Dominic hian anupui hi damdoi na hrairui china ti chuan anupui chu ni kho hrelowa a om lain mi sang a then chu male nurse kan tiang chi te a then chanchin bumi journalist te a then police officer te a then municipal councillor te an tam mai ti chuan a pasal hian chu ti anupui an mutpui lai chu thla lo la thina fi malo siam thina ni anupui hian kum kha le chen chung khan a chunga thil thleng kha hrelo hrim ani ma se heti anupui pawngsual tu ra kau hian Dominic hian rules a siama anupui mutpui tur te hian perfume anin kap tur ani lova zuk le huam tobacco lam riman nam tur ani lova tin an thuam no chu chauka an phel vek tur ani tin dan siam lok pek thin ani chuba ka nupui hrairui hian adam doi tho ma anupui chu ni kho hrelawa a om ma chu pon le gara cha te chungmi te chu a nga tir thin ani ome he thil thlengi hetia han ngai tu mai po hena rap thlak tak zetani Dominic le Giselle te hi kumsom nga chuang an om dun to ni nan soya fa pathum an nei toa an puitling vek to bokani hetia apasal Dominic thil ti dan hi tu hnaia khan man chuania an man chua dan po hi makhop mai kan soitak ang khan anupui hian engma hrelo kan ti to kha apasal Dominic hi supermarket a kala ta chuan nula pathum te thla arukin video na la ni ome chu thil chu security ten an lo musia ti chuan a phone an han check sakta ta chuan anupui mi pa in nan mutpui lai thala kala om cheu maya tatang chun police lama complaint thelu nia ti chuan police ten Dominic phone le a computer ten check saka ti chuan thalak le video te chu Giselle hin entir ta ni ome Giselle hian a hriat rual in pasal hi a then ngalani tuna hian ko ta trial nei me kania Dominic anupui Giselle hian a tira chuan trial po hi puangzar lawa ru ka nei adua ma semi zong hriat thei turin an kalpui le ni mela thalak le video tanga lan dan chuan ama pawngsual tu te mi hrang an nia a then chuan a pasal Dominican a bowang ti te in an pha tin a lemani ti te in an pha ve bokani tuna hian computer le cyber lam expert te pon chung thalak le video da chun chui me kani heng ho Giselle pawngsual tu te hi kum som ni pani tanga som sari in kar an nia mi hrang an nia Dominician online forum atangna dor thina ni ome ma se chumi website po chu an shut down toni hetia pawngsual tok tu Giselle police ten thalak le video an han enterian barak hai le kumsom nga chuang lawin nei to an nia a thong na sadon ti chu hai rolan lo Giselle hian ko ta thu soya po nupui in ngei tak an ni thin thu soya a pasalin chu tianga lo ti chu makati thu soi chuak hialani an thu boy hi December thla thleng hian ngai tu dona Giselle pawngsual tu te hi an chunga review in a rindoma tuna hian mi som sari pakhat zinga somnga pakhat te chu tu tenge an ni fin fia ton nia kumsom ni thleng lungin an tang thei don in news trend ka chun an soi bokani he thil thleng hian exclama po soya hlo le mai mi tam tak chuan Dominic mi hring po ni lo an ti hialani engpo ni se December thla thleng ngai tu tur ni wangin ilo clear zel photeang